le kalau lang le ta a tun chuma koron ei tur chu behliang sa um lena bai polania chuan voksa re pania chuan an cham le hmarcha hei hi voksa tui hang ania chuan chawmila a tui hi ngai ber ber mai ang tui le tuk chi ka le loka cái chút chi tel lawa choi hi shi om ka tia ka thlenga hian chawk in chhawp nge chi ka in chhawp nge nge
Chocolate. Ito. Oleh kepuar